tuna thalaka kan hmu mek Suzanne Simpson hi October ni rokum sang ni somni palia khan party na akala mase maktak mayen hetia party na akal nu loka hian abauzi ta dei mai te chuan he abona hian mi puiti lamna chuan alai chen hnai tak a inrol ngei na tur thil sang sang an hmole an ria ta wangin zo na chu an nga ta hle maya he wang tak hian thu nei tu ten Suzanne bona khesu engtiang che in nge an kharang te chu inrin siak ta lui luin Suzanne bona hi a hun lai na na chuan almost park Texas sami puite ti dam tu ber ani soita ani ole ngai thadu le thler tu te song song in zawa in chebei le vek ole tun chum kan video a chuan ngai to na ti boy map thei tur case ngai nom tak mai chuti rwala lungchhe thlak em ni boxi kan ngai thla in kan thler ho ve le thung do na video te abula chang atop thlengin milo thler sakin milo ngai thlak sak le theu don ya a chanchin kan soitor kum somnga pakhata upa novelai tak mai Suzanne Simpson hi almost park Texas a pasal fanau tin yen chengin October ni rokum sang ni somni palia a pasal le an fanano pangber te ne na party na an kal nu ri lo te ya police tan po a chhoi har sa khopin abo ringot maya hetia abo ma hian an chenoma cheng chen khate chuan Suzanne chu hlau le thlabar mangang emema auri an sha thu soin chumi hnu lok chuan a thom po chu ton thleng hian sia chei tur chu aumle tamia lawa tin abo tho hi police ne na apasalin report in police point an thudon chu arang theang bera an tho zui ngal ba ka Suzanne zon na chu an thok tang ngal molmola chuta an hu chuina chuan police chuan thil do omlo tak tak chu shet bel te nolin chungzinga Suzanne chungte le a thian te mai ba ka police te po thong em to ni ta chu Suzanne abing karbula abo ma kar tampo aliam ma a asoi alo bota ani chuan tuipuya zong tur asoi chu sha chwakin chu Suzanne chanchin shitu te ngai ti chalo tur chuan atok le bokani Suzanne Clark Simpson hi chen in zwa thini in kumsang kha sakwa sumkwa panga khan University of Texas Austin communication lamzerin thatakin apa chwaka azarna lama po hian awan tlang pol takmai ani awangin amahun po eng thokhat viawa tichuan hetia university atanga a graduate nu hian Dell company a kumruk lai tho hnuwa real estate lam chu lo chilwe chu ati mi takni dona shilin mi biang biak thiam takle mani na a rinom tak alo ni bok nge reilo te a next real company chuan an hnoya na thok tho chuan an la zui le ta ani chuta a thopui te po chuan Suzanne chu thopui nom tak ani thote anna mangai tak le hre cheng tak ani sia thote le anna a zo ma chu a om mai ngai lo thote lo sein an fak thin emema chomai ba ka an company ko owner mani po in Suzanne chuan anna thola ya mel hmu nuam lo emo alantir ngai lo thote mangai nanga tak le midang te ti phur thiam tak mai ril ro koi pu ve ngai lo ani thote lo sein mi zaum le ami zia chu tote tan po a nel thei ani awangin a tho pui mi zin ang lo tak tak te po ina Suzanne chu midang zong aya an nel fal biak thin hle thote alo sei chok ve boka te chuan police chen Suzanne bona an chuina chuan ama hre cheng tu anga in chal te chu amal te te a kombekin chuta po chuan a to te mai po in Suzanne chu me cheril ro thatak a pasal fanau te ta na thlamwan pui omle a tho pui te tan po a do sak lo thei rwal ni lo khopa in ngai tlom ani thote lo sei hlamin tu te ma chuan Suzanne chanchin chia reng reng chu an soilawa te chuan heta tanga police te thil she chhotak chu Suzanne chu me chefel tak a hna mangai tak le mel ma po nei be lo tor khophiala nung changmoi le dom nei ani ti chu an cheta a ma se chu ti rwal chuan engbanga anu chhui ngai na po omnia lawa bo si nge ani ti chu zona ombe le ni en he zona hi chan ani do na ngem ti le Suzanne bona hian engthil nge thleng ti chu mitam takril ro zona om ani le ta ani te chuan police na Suzanne mimal nun an chui zel na atanga alan danin Suzanne hi mani to ka invong tak mai ania akum ngai to phe chon a hrisel na po hi ala tha in en kol ulukle ti hi a hriat boka tin mi te chuan akum zat le a hmel le anung chang chu ain mi lo ti te po in an lo soi fo thina ma se a hrisel na angai pui mo in a taksa ina ama motor exar po hi ala na se ema chu mai ni lovin marathona tlan te po chu no ma ti thin hlea
tum engemaw chu marathon in ti siakna pawh hian alo tel ve tawh thin nge ani heiba ka hian a hriselna angai puimawh hle ani ti le alan dan chu auluk ani ti kan hriat theina tur pakhat le khantar lang leila chu Suzy ni hi kumsom nga pakhat ni chunga pa pali en kolpa ni tin melriat tlan thin ani da hian no in vong ve thokhat tak ani sia a pholang cheng hle ome heti lai hian a pasal bread nen fa pali nei to in an fa upaber hi kumsom ni mi ani to a in adot le che hi kumsom pariat ni to in anau pangber to hi kumsom panga ani to boka le chuan an nei to don lo emo an ti hnuwa fano to om tak nei bel in he thil thlen lai hian an fano no pangber hi kumnga chau upa ani nge ani le chuan Suzy ni hian nu mo phurna chu a ra chiang thin ema a fa te chu a thei phak ba ka tha a en kol tuma thei top chwa thinin hetia rim taka na a thona chan po hi a fa te tan veka ati ani wangle pati en kol na lama no te ta na no en ton tlak tak ni adu wang ani pakhata le chuan heng hun lai hian a fano upaber chen le ri chu Paris a New York vela fashion designing zirin hemi konga po hian ano le pati hna tang hian toy omna adong tha ema ani po hian engtika imu chuan designer hlotling taklani a ano le pa in ha po soilawa an in kol ton song chu a the ang to katama rol le ve ngai chu atum hle bok ani le chuan kan seita kang khan Suzy ni hi mangai na nga tak mai ani awangin mi song in an mang emo ate mai tur hian achunga po rel ro chepu an ngai mi ulawa tin an thenom khoweng te po in no thatak ani sia chu an soina sa in naupanga tanga aupa ber thlen po a an nel mai pi alama abula omte azera in siam rem athiam thin ema wang hian to te tan mai po chuan ne lo har tak chu an lo theilawa tin a pasal bread Simpson nen po hian kumsom hni pahnih lai mai tlong taka in nei to in kan sei to ang khan an no pa hian fa dom tak tak pali an nei to ba ka chung ko hlim tak mai an ni a an chung kwa chu almost park Texas a in Bengal zuin chuta chuan Bengalo upawe to tak mai chu an lo a chuta an omna vel chu nau pang nei dan chuan do thu sam tak ni in veng dang ai hian an omna bor vela chuan cheng po an tam vak lawa poi khoina po hi a thleng khatin chulai hmuna aumang ang te po chu ani hri cheng thokhat hlom hle nge ani hengba ka hian a pasal bread Chandler Simpson po hi palian tak mai ni in fit jukle inches nga la ya sang kumsom nga pathum mi ani to a ani po hi anupoi ang thobin real estate lama lut ve in investor ani mai ba ka athona real estate company hnoya chen in sakna construction site lama po in nam hnoi thuk le boka in Alamo Heights High School a kal thinin University of Texas Austin atang hian kumsang khazakwa sumkwa palia khan thatakin alozer chuak to a chumi hnuwa chuan company som panga vela ya thok to in Potter and Sons noya chuan athok rei bera kumsang hni pahnih atanga kumsang hni som pahnih thleng khan thokin he company nei tu fapa James Potter nian chuan in kung kaina thatak nei ani bok nen an company atanga bread a ban to hnuwa po hian James anen chuan an la in kom reng thin ani nimasila bread Chandler chuan sumlama boina atok na sa thin hleya kumsang hni som pakwa le kumsang hni som hni kuma khan American Express a aleiba dollar sing hni sanga chu thingin kota voi hni lai an lo khing to a in an na thona company a diklo taka a tho pui thin khatinena an che thina wangin Texas Supreme Court po chu tum engemaw alo raplut ve to nge a heiba ka hian police na an chhezil danin bread a chu anupui laka athik tho a chelhe ni ti hriat ani ba ka anupui chu engemaw hleka a ring hel fo ani ti chu hriat ani ta a chumi wan chuan anno papo rak po chu a ri thinin bread a hian anupui chuan mi padang laka awi re sinang ti hlaureng reng chuan pasal ang po ni lovin zuiru to mi sol tak ang main a in thlafau thin alo ni a tin Suzy ni phone de chu hunre tak chunga ta na hren sakla zil thin bukin Suzy ni chuan a pasal achunga a che dan thin chu ngai nei har sa ati thin ema ma se hetianga bread a che thin mai pialama hian uthlak ching tak mi ani tel tla ta wangin Suzy ni phurpo chu a ri bel he boka heiba ka hian akota phone on be chang po in a pasal bread a chuan a phone location chu check sakreng zelin anupui chu a kho kherba ka athunun be le bok ani le chuan khatia October tha a Suzy ni a bo ma thla ni liam ta
August thatira khan Suzeni chuan Frost Banka a personal banker Gabriela Spicer hena chuan a pasal chu kotlak ching tak ani thude enge mohleka na tak taka asoi sak thin thude le a phone te chu hunrei tak tak chunga alak sak thin thude chu sei chuakin hei mai ba ka hian a bona ne na in kong kai na ni ngei tura police puina anrin chu asoi chuak boka chu chin shiat lawa ala bota ani chuan toipuya zong nge tura a personal banker hena asoi chu anita ani ye chuan hitia Suzeni bo hnuwa police ten breta chu kotlak ching takle anu puilaka thik thu chetak ani ti an shiat nuwa chuan a hma de ben Suzeni chuan a chunga thil thleng chu thunei tu te hna a report to le to lo an en lia ma se Suzeni chuan khang kum somni pahni chung zong khan police hna report vai khat ma chu thelut lavin ven himna pokha alo ladi lo shima nima sila Suzeni no Barbara Clark chuan amak pa ina a fano chu kot athak fo thina ni ti a shiat nuwa khan a fano te no fa chu akyanga chengve mai turin alo shil fo to thina ni ti pi Barbara hian police hna chuan asoya de chuan heng thu song police na an shiat nu a phei chuan Suzeni bona khan a pasal breda chuan engemo in nam hnoi nge na ani rina chu ati zol pha ta hle ani de chuan October ni rokum sang ni somni pali pathiani tlaya chuan breda no pui Suzeni le an fano kumnga mi chu party na kal turin anin siama Suzeni chuan kordum chinglam ha in hei khok sang bun ba ka asampo chu akor hak ne na in me tak tur hian atukhuma filfai takin atron boka de chuan zandariat vela an party na hmun tur alamo hate private club lam chu pan in party na hian an omrei lo hle maya heta party na kalve midang te chuan an no pa poina omle omlo an shed lo ba ka engwanga hemi party a hian homa nge ani ti poka an chimi alawa ma se an fano kumnga mi chuan an noa an school counselor hna a soidan chuan apa in ano chu banga na taka namen chu chuan ano ban chu ati na thole apa chuan chu do tok mai lawa ano chu a hmaya voi engemaw zat a ben le tho a soi chhakta ani de chuan zandariat li a chan vela chuan Suzeni le a fano chuan party na hmun chu sangin chu HB grocery an bazar lai chu surveillance camera chuan alo la fu nge a heta an thileina dora hian dariat le mini somni atanga dariat le mini somnga pakhat thleng an no fa chuan an omani ti shiat ni in hemi hnu hian Suzeni chuan dar kwa le mini som panga khan a thian a chung angmaya a en chu phone call a bel in an ina akal tur tho awashila hemi hnu mini jai lo te a hian Suzeni chuan ano Barbara so call in breda chuan asoi sak thole aban le ngonga le ahnung lama hliamani tho chu awashile ta bukani de chuan dar kwale min somni panga surveillance camera chuan Suzeni chu alamo hecha a thian ina kalien dar somle min somni pahnia a phone location chu anin chunga tanga chui ania hemi hnu zandar som pakhat vela hian an then om de chuan Suzeni le a pasal in hau thom chu lo sia in ni dang zong a in an thom chu a ring ema in anin bulmaya huana chuan Suzeni le breda chu in swal bokin heta anin swal lai mi tap mutu tena an sezel dan phei chuan Suzeni chuan a pasal beina atanga tal chhuatum hian a pasal chu a thena lai la ya kot a thlak thole breda chuan Suzeni chu aman ata a chwa hlau taka nge taka ala kwa be jeng thote an soya ma se wanei thlak tak main Suzeni chu tal chhuak thei hlovin an ina tanga a hlo te ram hnoi lama atlan hnuwa breda po chuan Suzeni chu om zui be le ngal boka ye chuan heta an boi lai lo mutu an then om de po chuan breda le Suzeni de chu anin thiar filem ta ka wangin anin chung lama chuan an lo san maya ma se in chung an lo atanga reilo te a Suzeni le breda te in lo naram hnoi tang nge chuan Suzeni mang ang ema au thom chu shile in hei hi tun thlenga Suzeni o an shat hun ber so alo ni ta ani de chuan he thil thlen la hian Suzeni te then ama cheng de chuan police bag pon chang hrian ni ta se chuan Suzeni kha abo mak kherangem ti chu zona poimo tak mai ani ta a hei ba ka hian hemi zana zanlai alo ne chuan breda te then ama cheng bok de chuan bredan atrak chu motor dana atanga atinong ri chu lo shel in chumi hnu motor ti nun thom an hriat atanga darkar hni hnu vela chuan
motor da na a motor da thom an hriat thaw chu an soi le ta boka ya chuan atuk zingdar sari le min somnga pathuma a fate skula thla turin atrak chu a khal chhuak le a chumi hnu dar kwa le min som pahnia water burger drive through Kendall County a chuan kal en atrak nunga athil phur te chu khuin dar kwa le min somnga pathuma Home Depot bon Texasa cement bag in sakna atana an hman chin bucket le Clorox disinfectant spray le ran nong thana hlaude chu aleya hemi hnu a hian chumi hnu chuan dar soma tanga dar som pakhat in kara Kendall County a petrol station a chuan ding le in chuta chuan 2 gallon pahni le petrol te chu lein a chapal bun lai chu a thlak boka ya chuan Medina County lampan le in dar khat le min somni pakhata bon lam chu a pan neta a ma se tlai lam dar thum bela a fano kumngami school lo na tanga phone call chu dongin school an ban to thole an fano chu school atanga hroi turati ani a ni danga chuan a hun taka su seinin a fano hi an school atang chuan a hroi thlap zel thina ma se school ban to hnu po a an fano hroi tu tur chu an lo la thlen mai lo awangin an zerte tu te chuan bre ta chu an be popta alo ni ya chuan tlai lam dar thum le min somni pasaria bre ta chuan a fano chu school atanga wa hroin darli le min saria mabul bat car wasna sen pejolama a car chu aseltir le a nima sila heta po hian anu pui bo tho chu an chung te emo thu nei tu te emo po chu a hril mi lawa amai ro chu hemizan October ni sari zandar kwale min somnga pasare hian suzei ni chen pakhat chuan bre ta chu ron kolin suzei ni chanchin chu a ron zota a heta hian suzei ni chen no chuan anu pui chungchang chu arang thei ang bera thu nei tu te hniana report wa tura ron shilin a report lo ani chuan ama zo kena a report tor tho chu a ron soita a ya chuan anin bia ka tanga min som pali hnuwa almost park police chief Fidel Filagos atena chuan anu pui bo tho chu voicemail in avashilta a heta tang chau hian police chuan suzeni bo tho chu an lo hreta ani ya chuan atuk lai lam darli le min som thum panga a Bardera County lama breta so vakal in chuta chuan a thian pa Cotter and Sons nei tu fapa James Cotter chu masis manga babia in ina a omle omlo tho abazo pa chuan reilote in hmo soi ado thole hun tam ane to lo tho chu awashel ta boka te chuan James sapo chuan masis chu lo changwatin mini somni hnu vela aina om tor thole lo nga krok tor chuan aron dita a chumi hnu chuan breta chuan masis chu reply li in thil zong song chu pam house da thabek ro chuan ti in abik takin silai chu thokro thale tur chuan atilia chuta James chuan a hnu feya kati fel vek to e toma ka shelawang nang chu ka una pa ang che ini alom ti in breta mase chu a reply le bok ani te chuan himizan vek hian breta chuan a phone a thil chen che in he nu na lo om tur hi do thlanna le thutlong nu hnung ber ani ti in thupui awa tin a phone police na an endik na chuan August thla khan breta chuan thil chin chhian nei chuta chuan anupui kot athla ka wanga ein thiam lo na le anupui chuan ngai dam ngei se ati thu alo ni a in October ni rokum sang ni somni palia suzeni abozan po khan breta chuan a una pa bartara chu phone call a bia in chuta chuan boina alo thlen to thina zong zonga chuan ngai dam tur le engkim chu a chen fel vek thei to don tho awashil boka hei hi thilmak tak mai ani ome a chan chu breta le auna pa bartara hi anin ngei lo em ema tin sumlama bretan boina ato fo china wang khan auna pa hi ati boina sa chin le a tongkam thapo in anin chon ngai lo bok ani te chuan jing lamdar khatle a chan beya ten is Kendall County ya police chuan breta chu anupui bona chungchanga rin hel thila chuan an man ta a hetia man ani lai hian breta chuan akota hliam lo nein police en an mana wang hian makti mel pu in awmia lawa tin police kota breta no lok hian police chuan Simpson chung ko chene in chu endik le bokin heta hian kailon chhauna bola bangkhi chu mu ania hei hi ama a an fanu kumngami thu soi apa ina ano chu nataka anambe tho asoi nim nge nakha ani ngei po arin oma chumai ba ka breta in chunga hian silai tam tak mo ni bokin heng asilai la khom tam zok phe he chu license nei lo ani awangin police chuan an la ngal boka chu mai chu alani lo October ni kwa khan Bandera County ya
an chung ko in hmun nei na bula me halna chuan phone pathum breda ta nge le Suzanne laptop kang sor chenoi de cho police chuan an hmu chuak zui ta bok ani amai ro chu an zon ber Suzanne ero asol no chui tur po a omya lawa chutakara police chuan theitop chu in breda chu zo na te po chu zo jeng ma se ani la in Suzanne omna tur omre reng chu a hriat lo tho a soitlat mai si chu mai ba ka anupui bo na chungcha nga le anu le zela po engma soitor ani lo tho chu a soile boka ma se October ni somni pakhat kumsang ni somni palia khan breda chian pa james ina chuan police ten AK47 chu muchwakin hei hi breda minga register nge aloni ti chu an sheta a tin breda chu anupui bo na khan in nam hnoina ane nge ni ti de chang turin December thla kumsang ni somni palia khan electric chainsaw police chuan muchwak le in heta hian thisen ka in chu forensic expert chuan endik turin an lata a heta hian breda chuan thonei tu tena an pona song song chu phafai bek ma se DNA test result alo chu anwa chuan engkim chu alang cheng ta ani ber chuta electric chainsaw an hmu thisen chu anu poi Suzanne Clark Simpson DNA nian chuan alo in mil chia chia ti hria chho anita ani le chuan April ni somni pahni kumsang ni somni panga a trial an ne na chuan prosecutor lamde chuan fin fiana thatok tak awam kherngai lovin Suzanne chu apasal breda thange ni tho chu an sui war ta hlemaya ma se trial nei le na April ni somni pakwa kumsang ni somni panga khan jury de chuan fin fiana thatok tak le ruang mo alani lo awang chuan breda chu anupui thatu anga po thengot ani lo tho chu an chhole ta a chumi ni wang chuan nakum January ni somni kumsang ni somni paruka hian trial chu nei le turin an son ta dora hemi chung hian na chui tu tilam chuan fin fiana thatok tak an hmu chwa nge chu angai don ta ani heti lai mek hian November thla kumsang ni somni palia Suzanne fano chanleri IG poso a viral da bak maya a chan chu athil posa chuan anu chu apa ina atha sak ngei thole anu ta na din puitla tur chuan mi puite chu asom be kaloni a chu thil chuan mitam tak ril rowa zo na aron pian chwa tir na salhe nge ani ole khati song kha ton tuma kan case ngai thla khole the chu aloni le ta a breta hian anu pui Suzanne hi atha ani chuan engtin nge nu chui to thiam tak tak te po ina an hmulo tura aso no te hi athup thei mai le engtiang che in nge Suzanne hi athang nge nia kan rin lo lam de in hei khesi atop don nge ti te she to chuan trial nei le hun a thlen phot angai don ta ani